Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk chhuah nuam leh vek u le. Tukina kan zir ho leh tur chu mi nuihsawhna hmachhawn dan tur tih a ni dawn a ni. Tu pawh Krista Isua a Pathian ngaihsak a awm tum apiang chuan tih duh dahna te an tuar bawk ang. Timothea thawn hnih bung thum chang 12. Hringnun hi Pathianin hun remchang min siamsakna hlir a ni a. Amaherawh chu remchanna awm apiangah dodaltu an awm zel thin. A bik takin tunlai hnam hrang hrang khawsak hona karah hian a nasa zual a ni. Bible pawhin a sawi a, Tu pawh Krista Isua a Pathian ngaihsak a awm tum apiang chuan tih duhdahna te an tuar bawk ang, tiin. Vawiinah hian sawiselna te chu engtin nge i hmachhawn ang tih kan zir ho dawn a ni. Pakhatna, Pathian hnenah i rilru dik tak hrilh rawh. Thil ropui i tih avanga mi in an sawisel che pawhin chhang let ve kher suh. Chu ai chuan Pathian nen sawi dun ula, tlang takin hrilh vek ang che. I rilru natna pawh zep then suh. I rilru dik tak chu Pathian hnenah hrilh rawh. Tawngtaina hi miin min beih lai leh min nuih zat laia thaw i pikna tih kianna tha leh ropui ber a ni. Nehemia thil chin chhan tha deuh chu a tawngtai hmasa ziah thin kha a ni. Pathian hnena Nehemia tawngtaina hi han ngaihtuah ve teh. Aw ka Pathian, ngai teh, hmuhsitin ka awm a ni. An mi sawichhiatna chu anmahni lu chungah len tir la, anni pawh khawi ramah emaw mualpho takin tan tir reng ang che. An bawhchhiatna te chu khuh suh la, an sualna te chu i hma ata thai bovin awm tir suh ang che. Kulh siamtute hmaah an tih thin ur che hi, tiin. Pathian chuan hria se tia i duh hi a ngaithla duh lo va, sawiselna te, hmuhsitna te leh puhchhiatna tinreng i tawh pawhin chung zawng zawng chu Pathianin a hre vek duh a, i rilru hahna zawng zawng pawh kha a hre duh a ni. Pahnihna, Pathian chu i innghahna a ni tih inring tawk takin hrilh rawh. Pathian duhzawng i tih avanga dodalna i tawh apiangin Pathianin ti tura a tih che kha nem nghet leh la. Amah chu zui turin inhlan thar leh ang che. Pathian thupek i zawm chuan nangmah innghat lovin Pathian engkim ti thei a hnenah chuan i innghat tih dah a ni. I nunah dodaltu an tam poh leh Pathiana i innghahna a nasa zual tihna a lo ni ang. Engtin nge Nehemia'n amah nuihzattute a hmachhawn kan tih chuan Pathiana a innghat a ni. Van Pathian chuan mi ti hmui ngil ang a, chuti chuan keini a chhiahhlawh te chu kan tho vang a, kan din ang a. Nangni erawh chuan Jerusalem-ah hian chanvo emaw, thuneihna emaw, hnuhma emaw in nei lo reng reng ang, a ti a, Nehemia bung hnih chang 20. Dodaltute hian engti kawng zawng mahin Pathian hnathawh an ti tawp thei lo. Nangman i thawh tir a nih ngawt loh chuan, sawiseltuten an sawisel che pawhin anmahni ang chiahin chhang let ve suh. Thungrulh ve kher kha i tih tur a ni lo. Chu ai chuan Nehemia angin Pathian hnenah i rilru dik tak puang chhuak la, inring tawk takin Van Pathian chuan min hlawhtlin tir ngei ang tiin rinna in ke pen tlat thin ang che. Ngaithlatu zawng zawng te kan thu ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.